Pathian khawngaihna zarah Chawlhni School zirlai kan sawi thin te zirlai pariatna kan lo thleng ta der mai a. Zirlai pariatna a thupui hi chawl hahdam tura zalen tih a ni a. Heng Chawlhni zirlai kan sawi ho tur te kan sawi ho hmain tawngtaina min neihsak turin Pu Rammuana i lo sawm ang u. Keimah i lo kun ang u. Lalpa kan Pa vana mi min hmangaihtu chungnung ber Lalpa zirlai pariatna zir leh thei tura hun tha chakna te min pek vangin i hming fakin awm rawh se. Amen. Vawinia zirlai pariatna kan zir tur hi Lalpa lo ngaithlatu zawng zawng turte leh keini a sawi hutute tan pawh thlarau lamah leh tisa lama thanlenna hlawkna Lalpa nangin mal min sawmsak ang che. Chu zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hmingin lawm sawi chu rawn dil a che. Amen. A lawmawm hle mai. Chawl hahdam tura zalenna tih changbawn an rawn dah hi Psalm 27 chang khatna a ni anga kan chhiar hmasa anga. Lalpa chu ka eng leh ka chhandamna a ni a, tunge ka tih ang? Lalpa chu ka nunna kulh bing a ni a, tunge ka hlau ang? tih a ni. Isua Krista kha khawvela a awm lai khan mi tam tak te nen an intawk a, khang a tawn te tam tak zingah khan a tam zawk chu damlo te an ni a. Damlo te kha a hnenah an rawn kal a, a lo ti dam thin a. Thenkhat te kha chu thu a sawi a, an lo dam mai a. Thenkhat chu a kut ngei a khawih a, a tihdam te an awm a. A thente erawh chu tidam mai lovin an in lamah a hawn tir a, an hawn kawnga dam te pawh an awm a ni tih Bible-ah te kan hmu a. Tichuan Isua khanin khang hun laia miten a tenawm taka an ngaih phar te pawh a tidam a, tin mitdel te mit a tihvar sak a, mithi te pawh a kai tho hial a ni. tih kha Bible-ah kan hmu a ni. Tah hianin chawl hahdam tura zalenna kan tih hianin taksa, rilru leh thlarau lam hahdam taka kan chawlhna tur chanchin kan rawn sawi ho dawn a. Tunlaiah hianin mak tak maia damlo tihdam hi sawi tur a vang ta viau mai a, engvang nge ni ang le tih zawhna te a awm thin a ni. Chutih rual chuanin Kan han dam loh chang in dam tura Pathian hnenah kan dil a, kan tawngtai thin a. Heng kan dam dam damna kan dil a, kan tawngtai a, chhanna kan hmuh loh chang te hian eng thil te nge thleng thin, engtin nge kan rilruah lo awm thin tih zawhna zawng zawng te leh he tihdam chungchanga zawhna dang kan neih te pawh Vawiinni kan zirlai kan sawi hona atang hian chhanna kan hmu thei dawn a. Chuvang chuanin vawiin kan zirlai hi rilru hawng taka ngun taka lo ngaithla theuh turin kan rawn sawm hmasa cheu ni. Sunday kan zirlaiah khan kan kal nghal mai ang a, dam tura chawl hahdamin tih a ni. Tah hian mihring te hi chawlh hahdam kan mamawh em em a, kan taksa chawlh hahdamna kan mamawh a, rilru hahdamna kan mamawh a, thlarau lampangah pawh damna kan mamawh a ni. Tah chuanin he kan taksa damna hahchawlhna tur hi eng hunah hian nge hahchawlh hi kan mamawh ber le tia kan han ngaihtuah chuan kan dam loh lai hian hahchawlh hi kan mamawh em em a ni tih kan hre theuh awm e. Kan han dam lova natna khirh khan em em ni lo hritlang luna te kan han ni a. Kan han mu a kan han hah chawlh hi chuanin kan han hmut thilh phei hi chuanin kan han harh hian kan lo dam sawng sawng thin a ni. Tin hna te kan thawk a kan hah em em a kan thlan te chhuak a kan chau em em a tah chuanin kawng sirah te emaw ramhnuaiah kan kal a thing te kan fawm a ram kan kal a, khangah te pawh khanin thlamah kher a nih loh pawn kawng sirah te kan han hmu a, amaw kan han chawl a, kan han chawlh hahdam kha chuanin kan han rei lo te ah khanin ngai kan awh leh a, kan hahdam leh sawng sawng thin a, tiang khanin a bik takin kan dam loh hianin chawlh hahdam kan mamawh a ni tih hi a lang leh zual thin a ni. Tin, Isua Krista pawh khanin kan taksa damna kan mamawh zia te, kan rilru damna kan mamawh zia te, kan thlarau dam kan mamawh zia te hi a hre chiang em em mai a. Tah khanin tuna i zirlaina kan rawn sawi turah hianin dam lo Timela pahnih tihdam chungchang kan rawn sawi ho dawn a. Pakhatnaah chuan thuthlung thara kan hmuh zeng mahni pawh kal thei lo chungchang kha ni dawn a. He zeng chungchang hi tihdam chungchang hi a sawi a hlawh em em mai a. A chhan chu he zeng hianin a dam loh chhan hi Ama duhthlanna avanga thil tha lo a lo tih te, thil sual a lo tih te, a lo awm that duh lohna te, duhdah taka a nun a lo hmanna avanga thil thleng a ni tih hi a hrechiang em em mai a ni. Tah chuan damna hmu turin doctor te a pan thin a, Farisai te pawh a pan thin a, anni hnen atanga a lo dawn ve theih chhun chu I thil tih dik loh vang a ni, i sual vang a nih kha. Pathianin a thinrimna a rawn lantir hawnah chu chu i tuar anga a ni mai tih kha i a dawn theih tawk a ni. Chuvang chuanin i a thiante hianin Isua Krista hnena kal tura an tih pawh khan a ni rilruah chuanin he mi thianghlim tak leh mi tha tak hianin min ti dam thei dawn pawh ni se, a bul hnaia awmte pawh hi a duh dawn a mi mawle tiin amah leh amah kha a inringhlel a ni. Tichuan tihdam pawh kha beiseina pakhat mah a nei tawh lo a, a beidawng em em a. Mahse a thiante khanin an rin em avangin kal la chu ani hian a tidam thei ang che an tih avanga ih kal a ni tih kan hria a. Tah khanin an han kal takah chuanin a thiante rinna avang te in leh ani pawh khanin Isua khan a bula awm hnaih a phal a nih ngai chuanin a dam ang tih kha beiseina chu a nei ve thei a ni. Tah khanin tihdam a lo ni ta a ni tih kan hmu thei ta a. Tin, pahnihnaah chuanin tuna ka rawn sawi tak zeng nena in mil lo tak mai thuthlung hluia kan hmuh Eliza chungchang a ni a. Eliza hian natna a neih pawh kan hre lo a, sual a neih pawh a tih pawh kan hre lo a, thil dik lo taka a tih leh a nungchangah pawh hmuh tur kan nei lo a ni. Mahse, Isua Krista'n a tihdam ngai natna a lo nei ve tlat mai a, chung chanchin te pawh chu nikinah ka hnua rawn sawitute an chipchiar zawkin an rawn sawi dawn a, ngun takin lo ngaithla leh dawn nia. He natna chungchangah hian vawiinniah hian keini ngaithlatute ina kan hriat tur chu tam tak kan hrisel lohna te, kan dam lohna te hi keimahnin a kan duhthlan dik lo taka kan nun thin te, kan hun hman dik loh vang te, kan ei leh in kan fimkhur loh vang te a he natna hi lo thleng thin a ni a. Kum 20 kal tak khanin engtin nge ka awm thin, engtin nge ka nun ka lo hman thin, khang vang te khan vawiinniah hian heng natna te hi ka chungah thleng a ni em tih te leh he zeng pawh hianin kum tam tak kal ta a nun a hman that loh vang a thleng a ni kan tih tawh kha. Keini pawh hian mahni leh mahni kan inzawt thin anga heng atang hian kan nun te uluk zawk leh fimkhur zawka kan lo hman theihna turin he kan zirlai hi kan tan malsawmna a nih ngei ka ring bawk a ni. Tah hian thil lawmawm lawmawm deuh mai chu kan zirlai nar sawi chu Pathian hian chawlh hahdamna, chawlhna, damna min pe thei a ni tih kan han hriat hi a lawmawm em em mai a. Tah chuanin keimahni thil tih dik lohna a rah pawh ni mahse Pathianin khawvel a siam tir khanin natna tuar turin min siam lo a, engkim dam hrisel fel thlap engkim mai famkim taka amah anpui a siam kan ni. Sual a lo luh atanga he natna te lo thleng a nih avangin mahse he natna kan tawrh te hi Isua Krista hian Pathian hianin min tihdam sak theih a ni, amah hian chawlh hahdamna a awm a ni tih vawiinah hian kan zir dawn a. Heng thu han zir leh han hriat te hi a hahdam thlakin a thlamuan thlak em em a, chung zawng zawng te chu chipchiar takin ka hnua rawn sawituten an rawn sawi dawn a. Rilru hawng takin i lo ngaithlang u tih kha ka rawn insawm nawn leh duh a ni. Khang kha thumha hruai leh Sunday a kan zir lai ka rawn sawi theih te ni se ka lawm e. Thawhtan ni zirlai lampangah lo chuangkai leh ila, zir kan zirlai thupui tur chu natna thlentu tih damin tih thupui hmangin rawn sawina ka rawn nei veng e. Mihringte hi natna kan neih hma chuanin hrisel tak, dam pangngai takin kan ngai a, nimahse natna kan tisa chungah min rawn tlak huak chiah chuanin a kan dam lo ni maw, kan na ni maw tiin kan sawi chhuak a, chu chu kan in enkawlin kan lo dam a, e ka dam ta nih hi kan ti leh mai a, mihringte ngaihdan chuan chutiang chu a nia, natna a rawn chhuah chiah khanin ka na ni tih. kan lo ring thin a. Nimahse, Isua erawh chuan thlir dan dangin, tlang dangin a rawn thlir a. Isua chuanin he tawrhna leh natna ṭobul rawn chhuah chhan hi a hre em em mai a. Chumi a hriat a bakah chumi enkawl dam tur chuanin hma a la phawt a ni. Zeng tih dam thu kha lamah lo chuangkai ta ila, zeng kha nichin khanin sawitu hmasa pawhin a rawn sawi nual tawh a, tlem zawng ka rawn sawi ber ang a. Tin, he thawhtana kan in zirlai kan innghahna tur thupui changvawn chu Marka bung hnih chang nga tanga chang 12 inkar kha a ni. Krista kha he khawvela a chen chhung khanin rawng a bawl nasa em em mai a, mipuiin an bawh buai nasa thin hle mai a, tum khat pawh inah thu sawina inah pawh leng lo khawpin mipui an tam a, thusawi an ngaithla a, chutah chuanin zeng natna nei pa chu a thian tauhin Krista chu ring takin a tidam thei dawn a ni tih ringin an pan a, nimahse Isua hmaah chuan pan thei rual, va thlenpui thei rual a ni lo a, inchung lampang atanga reh pawhah tan an la ta a, inchung an rep pawp a, chuta tang chuan a thiante chuanin a mutna chawp chuanin hrui Isua hmaah an thlak a, Isuan chumi a lo hmuh chuanin an rinzia a hmuhin helaiah Marka bunghnih changa engtinge a rawn sawi? Ka fapa, i sualna te chu ngaihdam a ni tawh e, tiin a lo sawi a ni. He Zengpa hi tun hmain tlang hriatin thil sual a lo ti thin tawh ngei tur a ni. Kha Isua hma an thlak thlak pawh khanin Isua in a lo hau dawn nge enge, engtin nge a lo tih dawn tih kha Isua chungah mipui mit kha a fu ta thauh thup mai a ni a, nimahse Isua in an rinna a nasat em avangin ka fapa i sualna ngaihdam a ni e tiin a lo chhang ta a nih kha. He pa hianin Pathianin a sual em vangin Pathian Thlarau Thianghlimin a tlansan tawh hial ang te pawn a ngai a, a rilru a ha em em mai a ni tih kan hmu thei a. Krista khanin a tumna hmasa ber chu a natna tihdam kha tum hmasa ber loin a sualna kha tihdam hmasa phawt a tum a, a sualna a tihdam rual rualin a natna pawh tihdam a lo ni ta a ni tih kan hmu thei a. Pathiana chawlmite tan chuanin he khawvel thihna leh harsatna natna hmunah awm mah ila, eng natna pawh lo thleng mah ila, tuar mai la kan tisa awm mah se, chumi chu paltlang zo turin chakna, thil tih theihna an nei a, natna eng ang pawhin tibuai tum mah se, Krista an chawlh tawh avangin, Pathianah an chawlh tawh avangin an tuar zo, tuar tlang thei thin ta a ni. Isuain khami hun laia zeng a tihdam kha, a tawngkam kha lehkha ziaktu thenkhatte chuanin an lo hriatin an helh hle mai a nih kha. Marka bunghnih changa tang chang 12 inkar kan chhiar chuanin kan hmu thei a. He mi hian heng thute hi ngatinge a sawi tak ni? Pathian a sawi chhia nih hi tiin an sawi a. Mi pakhat chauh, Pathian chauh lo chuan sual ngaihdem theihna a nei lo tiin an rilruin an lo ngaihtuah a ni. Chu chu Isuain a hriatin. Engtin nge Isuain a chhan tih chuanin, Chung thu chu engtin nge ni in thinlunga in ngaihtuah ni? a ti. Zeng hnenah hian i sualte ngaihdam a ni tih leh I awng phah la la i kein kal rawh tih hi enge sawi awl zawk tiin a chhang nghe nghe a nih kha. Mihringte hi kan tawngka thuchhuak chuan thil tih theihna a nei lo a, hlutna pawh a nei lem lo a, mahse Pathian thusawi ve erawh hi chuanin thil awmzia thui tak neiin Pathian tawngkam chu thil a ti thei em em a, ama thusawi vangin He khawvel leh lei leh van leh a chhunga awm zawng zawng keini te thleng hianin lo awm kan ni a. Genesis bung khat kan en chuanin a thil siam te kan thlir chuanin Pathianin thu a siam leh kut a siam an ni hlawm a, kan ni hlawm a. Nimahse, sualah an tluk tak khanin Pathianin a pamal neih chhun he khawvelah a rawn tir a. Sual na kai reng reng lo tha famkima a siam kan nih ang chan chang leh thei tur leh chatuan nunna hawlhtlang tun hma kan lo chan tawh chang leh thei turin ngaihdam kan ngai ta tlat mai a ni, sualah kan tluk avangin. Krista chuan Kraws-ah thiin ngaihdamna a rawn thlen ta a, tun hma kan chan tawh kan hloh tawh chu kan lo chang let leh thei ta a. Ngaihdamna hi han ngaihtuah chuan hmuh theih a ni lo a, a hlu em em mai a, a ropui em em a, mihring thinlung leh tawngkam chuan a phawk zoin a sawi chhuak zo lo. Chu mai piah lamah ngaihdamna aia pawimawh hi he khawvelah mihring nunah hian a awm lo tih kan hmu thei a ni. Ngaihdamna hian chatuan nun a hawlh tlang avangin a ropui em em mai a Pathian hmangaihna hi. Chu avang chuanin Pathianin A ngaihdamnain thil a tih theih zia leh a tak zia tih lan nan kha zeng pa kha, kha zeng pa tihdamna kha Isuain a rawn thlang tlat mai a ni, a rawn hmang tlat mai a ni. Pathian chuanin kan natna te tihdam hmasat aiin kan chhungrila natna hi kan vei hi min tihdam hmasat phawt a duh a ni. Zeng pa a tihdam ang khana a zeng a. A sualna te ngaidam a, a zeng te a tihdam rual rual ang khan mihring te pawh min tihdam ve a duh ni mahse mi tam tak chu Isua Krista lo kal lehna nghakin thlanah an lo chawl hahdam a, chutiang chu Isua lo kal leh hma chu a la thleng zel dawn ni he khawvela sual kan awm chhung hianin. Chhandamtu hian hrehawm kan tawrh lai hianin hrehawm taka kan awm lai leh natna kan tawrh lai hianin A hmangaihna leh a khawngaihna leh a ngaihdamna ringngam turin leh chu rinngamna chawl hahdam turin Pathian hianin min duh ni. He thawh tan nia kan thupuiin natna thlengtu tih damin a rawn tih hi. He mihringin kan ngaihdana kan pawn lam lang mai a, he natna hi ni loin he kan chhungril taka Kan natna, kan thil tihsual avanga kan natna rawn thlengtu kan rilru nawm lohna te, hei hi Pathianin mi tihdam hmasat phawt a duh a ni. He Zengpa a tihdam ang khanin tihdam hmasat phawt min duh a, he thupui hian chu chu min kal min kawhhmuh duh a nia, nichia sawitu hmasa an rawn sawi kha. Mihringte hi a then chu Kan tun hma kan thil tih tha lo vangin natna kan nei a, nimahse midangte thil tih tha lo vangin zial zu kan lo hip te maw, indona vang te thil hli kan hip vang na te kan awm thei. Mi thente chu sualna pawh nei lem lo a ka inngaih kha na maw hlawm tak tak kan tuarin kan thih phah thei a. Chi hrang hrangin natna hi kan tuar thei a, mahse Krista chuanin he kan pawn lam natna tihdam rualin A pawimawh zawk chu he kan thinlungah hianin Pathian kan pan a, kan thinlunga kan natna te maw kan tawrhna zawng zawng hi amah hnena a a ngaihdamna leh a hmangaihna hrethiam tur leh chang turin Pathian kan pan hmasat a, kan chan hmasat a ngai a ni. Chutia kan chan hmasat chuan a ngaihdamna, khawngaihna kan chan hmasat chuanin heng natna pawn lampanga natna zawng zawng te hi zo takin kal paltlangin Chatuan nunna Pathawtlang ngaihdamna chu Isua lo kal leh hunah chang thei tur kan ni dawn ni tih kha kan sawi duh theuh a ni. Kan zavaiin rilru pawnlam natna ni loin rilru natna pawh tidam theitu Pathian hnenah i pan theuh ang tih kha kan sawm duh a ni e, ka lawm e. Amen. Awle, Thawhlehni zirlaiah lut chho ila, Thawhlehni ah hi chuan tlanchhia in tih thupui a ni a. Bible chang hi Lalte pakhatna bung 18 chang 40 hi kan chhiar lawk duh a ni. Tin, Elija chuan an hnenah, Baala zawl nei te hi man ula pakhat mah chhuah suh u, a ti a. Tin, an man a, Elija chuan Kison luiah a hruai thla a, chutah chuan a that hlawm a, tiin a lo ziak a. Awle, thawhlehni ah hian WHO kan tih mai World Health Organization ina a lo sawi danin, a lo chhinchhiah danin kan ti zawk ang chu. Kum khat chhungah hian makta duaih 300 chuangin natna, khawvela tlanglawn tak mai natna kan vei thin niin an chhut a. Chu natna kan tih chu nguai, nguina, kan tawng chuan nguina kan ti ang chu Mizo tawng chuan depression kan tih hi a ni a. Hei hi mi tam takin tuna kan sawi tak ang khan. Nuaih 300 chuangin kum khat chhungah an lo vei thin tih hi mithiamte lo hmuh dan a ni a. Tichu he natna hi mita hmuh theia lang chhuak si lo hian chhungril lamah te tikhan a thawk a. Tichuanin a bikin keini Kristian sakhuanaah hian hetiang chungchang hi kan sawi tlem khawp mai a. Kan rin danah chuan Hei chu Pathian ring lotute chunga thil thleng deuh ni hian kan va ngai deuh niin a lang a, chuvangin kan sakhuana, kan Kristianna pawh hian kan sawi tam lem lo niin a lang a ni. Amaherawh chu he ngaihdan hi mi thenkhat chuan an pawm lem lo a, Pathian mi mi fel tak tak te pawhin heti ang hi an lo tawng ve a ni tih hi Psalm ziak atang te pawhin kan hmu a, Psalm bu ah hian Pathian mi Pathian mi mi fel tak takin harsatna te manganna te an lo tawh ve zia hi Bible ah kan hmu thei a ni. Tun tumah pawh hian zawlnei ropui tak Eliza chanchin kan zir dawn a. Eliza pawh hi Pathianin a hmang a, mi ropui tak a nia. Pathian pawh a ṭih a, Pathian tan pawh ṭhahnem a ngai em em ṭhin a ni a. Tichuan, a chanchin chu Krista te a nih avangin sawi chawp chiar lutuk lo ila. Lalte pakhatna bung 80 pumpui kan en chuan zawlnei Eliza te leh Baal puithiam ho inbeihna kan hmu a ni. Zawlnei Eliza khan Chona kha han nei a, tah chuan tu Pathian zawk nge Pathian dik zawk ni ang tih kha hriattir a duh avang khan kha thil kha va ti a ni a. Tichuan bawngpa pahnih min pe ul a, tichuan pakhat chu anmahni pual a dah ul a, pakhat chu keimah pual a dah ul a tiin a sa te pawh khatiang a chan a, thing chungah in dang a, amaherawh chu mei in tuah tur a ni lo a ni tiin a sawi a. A tih ang chuan anni lam khan an ti hmasa ta a, tichuan A, an Pathian chu Baal a puithiam ho chuan an han au ve ta a ni. Tichuan zing atangin chhun thleng an an au a tikhanin an theih ang tawp chhuahin an au pawh khan engmah chhangtu leh mei rawn ti alhtu tur kha an engmah kha an nei lo a chhangtu kha. Tichuanin Eliza chuan ti el takin in Pathian au rawh u a muhil a nia nge amaw a bibo a lo bibo a nia nge amaw a hmun dangah lo kal bo rih te a nia nge tiin A han ti el vel a, an ni lah chuan theih tawp chhuahin an Pathian chu an au ve a, amaherawh chu nileng an au pawh khan, tlai thleng an au pawh khan engmah chhangtu an nei ve lo a ni. Tichuan, Eliza hun a rawn thleng a, Eliza pawhin ama lo sawi ang khan bawngte talin te khan engkim kha a lo sawi sa ang khan a rawn ti ve vek a. Tichuan, chu mai bakah bel pali khatin tui kha a laih tir a ni, khalai hmun vel kha laih huh rawh u a ti a. Chu a laih huh tir leh a, vawi thum meuh kha tui a laih huh tir a. Tichuan a chhe velah tui te pawh chu a lo luang hur hur thei a. Khati khawp khanin tui kha a tam a, amaherawh chu Pathian ropuina a rawn lang a, a chawp leh chilin hianin a rawn chhang a, chuan a chhe vela lung te, lei te a kang ral a, lei laih khuar te pawh tui lo tling a, chung te pawh chu Pathian thil tih theihna khan a rawn ti ro a, a rawn kang vek ta a ni tih kan hria a. Khami atang khan Mipui zawng zawng khan Pathian dik zawk, Pathian nung zawk chu an rawn hre chhuak ta a ni tih kha a ni a. Chutah chuan chang sawmlina Elisa khan Baal a puithiam ho te chu a man tir a, a ti hlum ta vek a ni tih kha kan hria a. Tichuan bung sawmpakuanaah chang khat atanga changa inkar velah khan kha thu kha Jezabel-i khan a lo hre ve leh a, tichuan Eliza hnenah khanin a va hrilh ve leh a. Amah tha a tum ve thu kha Jezabel-i khan a lo hrilh ve leh a, chutah chuan a hlau ta em em mai a, a tlan chhe ta a ni tih Bible-ah kan hmu a, zirlaiah te pawh kan a rawn ziak a. Tichuan chutia tlanchhiatna ah chuanin amah kha a chau em em bawk nen khanin Juniper thing hnuaiah a muhil a, Pathian vantirh koh lo kalin a rawn ti harh a. Helaiah hian kan zir tur pawimawh chu kan thiante Keimahni chhungkuah pawh emaw kan thiante kan thiante rual karah pawh tuna kan sawi tak khatiang natna depression ang chi te lo nei te an lo awm chuan Pathianin a Eliza a rawn thlamuan ang khan kan thiante hnenah pawh kan thlamuan thei a, kawng hrang hrangin tanpuina kan pe thei a. Pathian hian min lo hum him a, chuvangin zaihvawiina ka sawi duh chu Pathianah hianin innghah a pawimawh khawp mai a. Pathian mi mi fel tak taka kan ngaih te pawh hi hetiang hian lo nei ve a, chuvangin anni pawh Pathianin a hlamchhiah chuang lo a, an tan kawng tha tura huat a lo ruahman sak leh zel avang khan keini keimahni hunah pawh khang thil kha lo thleng a nih pawhin Pathian hian kan tan tha tur a ruat zel dawn a ni tih hi ring ila, chu chu tun tuma kan zir chhuah thei ni se langin Pathian hian thute mal hmasawm sak rawh se. Amen. Nilai zirlai lamah helo chuang kai chho leh ila, nilai zirlai thupui chu. tlan zel turin a chau lutuk tawh tih kha a ni. Tuna ka hma rawn sawi khanin Jezebeli hlauvin a tlan thu a rawn sawi lang tawh a. Elisa hi a chanchin kan hriat ang khan Pathianin Nasa takin a hmang a, Pathianah rinna ngah tak mi a ni a. A rinna chu a sang em em a ni tih pawh Karmel tlanga Baal te nena an inbeihna chungchangah khan kan hre thei a ni. Amaherawhchu Jezebeli hlauvin a tlan chhe ve du du tlat mai hian rawngbawltute pawh hi beidawn chang a awm ve thei ni tih hi chauh chang hi a lo awm thei ni tih hei pawh hei hian zirlai tha tak mai kan zir thei a. Mi huaisen tak anga lang si he thlarau lama inbeihna lam atanga tisa lama beidawnna a rawn hruai lut tlat mai ni. Eliza khanin puithiam zariat 50 zet mai a tha vang khan Jezebeli beng a lo thlen tak chinah chuan Jezebeli thinrimin Eliza kha tha an tum ve ta a, chumi hlau chuan an tlanchhia a ni tih Bible atangin kan hria a, Lalte pakhatna bung 14 chang li kan en chuan Juniper thinghnuaiah a chawl hahdam a, a chau lutuk tawh khan a kal thei tawh lo a ni. Chulai chuan a tawngtai a. A tawk ta e, Aw Lalpa, tunah hian ka nunna hi la mai teh, ka pute aiin ka tha bik chuang si lova, a ti a ni. Helaia a tawngtaina leh Karmel tlanga a tawngtaina kha ngaihtuah chuan Inthlau tak a ni tiraw? Helai tawngtaina hi tawi te a ni a, Karmel atanga a tawngtaina kha rinna, Pathian rinna tak tak nen tawngtai a ni a, tunah chuan a beidawng tawngtai tawh zawk a ni. Amah thih hial pawh a thlang a ni. Tuna ka hma min a rawn sawi ang khan depression a nei hial tih theih tur a ni a, mahni inthat duh, mahni nun pawh ti tawp duh khawp hiala rilru put na lo nei tawh chu a khawngaihthlak awm letling zawk a ni. Nimahsela, changa chang ruk chang sarih kan chhiar chho zel chuan Vantirhkoin a muhil lai chu kai tho va, ei tur a pe a. A muhil leh a, Vantirhkoin a rawn kai tho leh a, ei tur a rawn pe nawn leh a, a muhil leh a ni. Chumi hnuah an thaw leh chuanin ni 40 chhung zet mai tlan chhe leh thei turin chakna a lo nei ta a ni tih kan hmu a. He Bible chang kan en hian Elisana a mamawh em em kha chakna a ni. A chakna tur khanin enge Vantirhko in rawn tihsak? Vantirhko a tihsak tih Pathianin a tihsak kan ti thei a ni. Ei tur a pe a, in tur a pe a, taksa chawlh hahdamna tui takin a muttir a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuanin he zirlai atang hianin Mihringte hi a chang chuanin kan rilru mang an em em buaina kan tawh a, kan mang an em em lai te hian chawlh hahdam tui taka mut te, ei leh in tha taka ei te kan mamawh chang a awm a ni. Hriselna lamah pawh nasa takin helai atang pawh hianin zir tur kan nei a ni. Tuna Bible chang ka rawn chhiar tak chang lina a tawp lama mi tawngkam kha ka pute aiin ka tha chuang bik si lova a han tih hian Israel ramah amah mamawhtu em em Tam tak tlansanin khang mite kha a va hre chhuak a, a va ngaihtuah a, a mahni inthiam lohna a nei a. Chumi mahni inthiam lohna chuanin Pathian lakah inkil tawihna a rawn neih chhoh tir a. Mahni dik lohna a han hmu khanin nung tlakah pawh a inngai lo hial a ni. Rawngbawlna a tlanchhiatsan a, Jezebel-i hlauvin a tlanchhia a. Jezebel-i a hlauh a tlanchhiat hian rawngbawlna tam tak a tlanchhiat san a ni tih kha amah leh amahin a inhmu chhuak a ni. Chu mi vang chuan ka pute ai pawhin ka tha chuang bik si lova an ti deuh kher a ni. Tichuan, mahni nihna dik tak, kan dik lohna, kan fel lohna dik tak inhmu hi thil nuam zen zawn a ni hran lova. Amaherawhchu chumi avang chuan i inkil tawih a Pathian laka A in la hrang in dah bo tura thil ti tur kan ni lo thung a ni tih kha zirlaiah min kawh hmuh a. Krista kan awm a nih chuan Pathianin Isua a hmuh ang khan min hmu ve dawn a ni tih kha kan hre tur a ni min ti a ni. Rawngbawltute pawh chauh chang a lo awm pawhin Lal Isua Kristana min thihsakna tho tho kha thlir leh leh turin min fui a ni. Chu chuan chakna thar te pawh Thlarau lamah, tisa lamah pawh min siamsak leh thei ni tih kha zirlaia'n min kawhhmuh a. Philippi bungthum changkua ah chuan ti hian a lo ti, Mahni felna, dan felna chu nei lovin, Krista rin avanga felna, rin avanga Pathian laka felna chu nei zawkin amah a awm kan lo nih theihna turin tiin min lo hrilh a ni. Isua Krista rinna a, Isua Krista felna rin thiam hi a pawimawh em em mai ni. Chu chu zirlai pawh hian min kawhhmuh a. Eliza kha ngui mai lo se, Hlau mai lo se, Lalpa rinna nghat zawk sela chu Lalpan Jezebeli lo dawnsawn dan tur, a thil tih dan tur lo dawnsawn dan tur kha kawng tam tak a hre lutuk a ni. Chu mai bakah Baal puithiamte Zaria 50 zet hnehtu Pathian a ni tih kha Jezebeli pakhat chauh hmaah pawh hei Lalpan mi hnehsak thei dawn a ni tih kha ringamin hma la ngam se chuan Israel rama amah mamawhtu em em te khan nasa zawkin rawngbawlna leh Pathian lamah khan chakna an hmu dawn a ni. Pathianin a hman em em zawlnei Eliza, Jezebeli hlava a han tlanchhiat khan Israel rama a rawngbawlna mamawhtute zawng zawng khan an chan a ni. Nimahsela, Pathian thatna leh thil lawmawm em em chu Eliza kha Lalpan a tlansan lo. A tlansan phal lo a ni. Tidamtu ropuian Eliza chu thiam loh a chantir lo a ni. A tanpui a, theihtawpin a tung ding leh a, chakna thar a pe leh a, a kal zelna tura tanpuitu var hnai reng chu a ni reng a ni tih kha kan zirlai min kawh hmuh a. Tin, Lalte bu khatna, bung sawmpakua chang sarihna, tin Lalpa vantirhkoh chu lo kal nawn leh a, a rawn khawih harh a, a tho la, ei rawh, i kalna tur i chelh lo va nge a rawn a ti a. Hei hian kan sawi tak ang khan kan kal zelna turah hian Lalpa in hma min hruaisak zel duh a, theihtawpa kal zel turin thlarau lamah chakna thar kan mamawh a ni emaw, sum leh pai lamah pawh, ei leh bar zawnna lamah pawh kan mamawh ang zelin Lalpan Hma min laksak anga min kaihruai dawn ni tih hi min tiam a. Helaiah hianin Psalm 34 chang 18 ah te, Mathaia bung nga chang khat atang chang thumah te, Psalm 73 chang 26 ah te, Isaia bung 53 chang li tang chang rukah te, Lalpa a kan innghah a pawimawh zia, Lalpa rinna kan neih a pawimawh zia, Lalpana chhandam min tiam zia te leh amah nena kal dun thei tura mi tanpui a tum zia te kan hmu thei a ni. Chuvang chuan kan thil tihna apiangah beidawn chang, chauh chang kan lo nei nih pawn Lalpa i theih tawpa min min chhawmdawltu, min lo kai harhtu, min tanpui duhtu a ni tih hi he zirlai hian hre thar leh turin min rawn ti a, ka ti zawng kha kan nilai zirlai zir theih ni se. Lalpan kan zirlai te mal min sawmsak rawh se. Amen. Ningani Zirlaiah han kal chho ta ila, kan thupui tur chu chawlh hahdam leh a dangte tih a ni dawn a ni. Sawitu hmasa te khan Eliza chungchang an sawi chhunzawm na tur zel kha a la ni a. Eliza helaia chungchang hi keimah ngei pawh hianin hetah hian eng ei tih tih thupui hmangin hemi bu hi sermon ah ka lo siam tawh ka duh em em a nia. Kan hriat tawh ang khan Eliza chu tlan chhe ta Jezebel-i hlauin sawitu hmasa tena an sawi tak ang khan tlan nasat em avangin a chau em em a, a ti a, Bible-ah pawh kan hmu a. Hetah hianin a taksa chauh ni lovin a rilru pawh a chau a ni tih a chiang a, chhan chu a rilru buaina, hlauhthawnna avanga tlan chhi a ni ta. Heta kan thil hmuh theih chu kum tam tak liam leh hnua Isuan zengtana a tih ang kha Pathian chuanin Eliza hnenah a chanchin ziah thatna tur lehkha phek thar diai pein chawlh hahdam theih dan tur a ngaihtuah sak a, chumi hnuah chuanin tui takin a muhil ta ni tih kha kan hmu a, mut zawh chuanin chakna thar lo nei lehin a lo tho ta tih kan hmu a. Hetah hianin Pathianin a chawlhna mi pek a tum chu tuna kan hriat tak ang khanin taksa leh rilru damna chang turin hei hi a pawimawh khawp mai a, tunlai khawvelah kan awm chhung hian khawvelah chuan nichina Pu Huala te Pu Thanga tena an sawi tak ang khanin khawvel sualna hmunah kan la chen avangin rilru nguina, depression, kan tih mai hi mihringah hian a awm nasa em em mai a, a bikin America ram hi khawvel ram zawng zawnga depression tamna ber ram a niang tih an sawi na hmun a nia. Super power ram tih pawh kha awm thei chuang lo eng vang nge khawvel a nih vangin kha rilru hahna nguina kha a la awm tho tho a ni. Chutah chiah chuan eng nge keini ringtutena kan mamawh kan tlak luhna tur leh kan tluk luhna tur pui ber chu tuna kan tarlan tak Pathian hnena kan inpek a ngai a ni tih kha Tah hian kan zir thei a, Eliza kha kan ngaihthlak tak ang khan a thawnthu pawh kan hre theuh va, khatia ei tur a han ei zawh khan kal leh ta char char a, ni 40 zan 40 puk pakhat a va thleng a, khatah khanin Pathian hnen atanga thu a rawn thleng ta a, Eliza hetah hian a ngei tih. Tichuan, a thil sawi zawng zawng chip cherin ka sawi dawn lo va, a tlanchhiatna chhan a sawi ta a. Tichuan, pawnah chhuak la, Pathian hma va inlan rawh, tiin aw chuan a hrilh ta a. Puk atang chuan a chhuak ta a ni. Khata chhuah chiah khanin thlipui nasa tak mai a rawn a rawn tleh a, kha thlipuiah khan Pathian a awm lo a, khami hnuah khan lir nasa tak a rawn nghing leh a, chutah chuan Pathian a awm bawk lo a. Mei a lo chhuak leh a, meiah chuan Pathian awm bawk lo. A hnuah chuan awdam awdam diaiin Pathian chuanin hmangaihna aw nen Eliza hetah hian eng ei tih tiin a rawn zawt nawn leh a ni. Helaia kan en theih chu Pathian hmangaihna Pathian a nih zia. Pathian hian kan rilru hahna te kan mang anna te hawidam tur hian Pathian hianin hmanrua hlauhawm tak tak a hmang lo a, awdam diai hmangaihna awin a hnenah mi hruai a tum thin a ni tih Eliza atang hian kan zir thei bawk a ni. Hetah hianin Eliza kha juniper thing hnuaiah khan a han hmut khan nichina kan ngaihthlak tang khan thih a dil hial a nih kha. Khatah khanin Eliza hianin Pathianna a thil plan, a thil tum, a ruahmanna hi a hre lo chiang hle a ni tih kan zir thei a. Lalte pakhatna buk sawmpakua chang sawmpanga kan en chuan sawmparuk Khatah khanin Pathian nena a inbiakna khan Pathianin tih tur a pe ta a ni. Aw dam diaia a rawn zawh khan Eliza Damaska khuaa kal turin a ti a, tin Suria lal atana Hazaela hriak i thih anga Israel lal atana Nimsia fapa Jehua hriak i thih anga tichuanin i aiawh atana Elisa hriak i thih ang tiin Pathianin a tih tur kha a pe ta. Khatah khan Eliza pawh kha amah chauh kha thah bang nia a inngaih lai khan Pathian chuan Baal hma la thingthi ngai lo mi sang sarih ka la nei a ni, a ti ta a ni. Hetah hianin Eliza tan chuan mihring ve tho a ni ta kha kan sawi nguina kan ti ang chu maw, depression, thih duhna thinlung hial te a lo nei ta. Pathian hnenah thih dil. Hetah hianin Pathianin a a thil plan a kha Eliza khan a hre miah lo. Mahse thil ropui tak mai ti turin Pathian chuan a rilru chu a han thlak danglam sak ta a. Tichuan Eliza chuanin Pathianin a a ti ang khan a ti ta a ni tih kan hmu ta. Helai kan zir chhuah theih chu he khawvel thil kan hmuh theih te maw kan innghahna kan hna a ni emaw kan in leh lo a ni emaw kan sum leh pai neih a ni emaw khawvel thil chu a inthlak zung zung mai a ni. Thil hi hna te pawh hi a hna nghet sapina permanent an tih ang chi hi America phei chuan a awm lo tawp a ni. Thil pakhat kan tihsual hlek chuan inban nghal kha hna kha kum engzat pawh lo thawk tawh pawh ni ila dik lo a kan tih chuan inban permanent a awm ve lo America chuan. Thil inthlak zung zung chunga beiseina te kan lo dah a kan rilru zawng zawng kan nghat a nih chuan kha khan chawlh hahdamna tuna kan zir mek hi min pe thei lo a ni tih kha kan hmu thei a ni. Chawlh hahdamna tur dik tak chu Pathian danglam ve ngai lo. Engtik lai mah danglam ve ngai lo, a hmangaihna pawh danglam ve ngai lo. Pathian hnena kan inngah a, kan intlak tlum phawt chuan kan nunah harsat mang anna te Eliza ang khan lo thleng pawh ni sela, Pathian a innghattu kan nih chuan kan nuna beidawnna te khan min hneh lo vang a, Pathian zarah chakna hnehna kan chang zel dawn a ni tih kha vawiin Ningani zirlaina min zirtir a tum chu a ni e, ka lawm e. Vawiin zirlai kan zir chu a ngaihnawm hle mai a, pawimawh em em bawk a ni. Zeng tihdam chungchangah khanin Isua khanin kan sawi tawh ang khanin taksa damna chauh a pe lo a, thlarau damna, thlarau damna kha a pe hmasa a, a thlarau a dam khanin a taksa pawh a rawn dam a ni tih kan hmu a ni. Tah hianin Ellen G. White hi chuanin tihian a lo ziak a, tihdam rawngbawlnaah khanin Isua khanin kha zeng kha a taksa damna chauh kha pe ta se, a hnuh rei lo teah chuanin a sual ngaiah khan a sual leh mai dawn a ni tih a hmuh chian em em avang khanin tisa damna chauh ni lovin thlarau damna nen a pe a ni tih kan hmu a. He kan zirlai kan zirah hianin pawimawh em em chu he zeng hianin misual a ni tih a inhria a, a tih dik loh avanga dam lo a ni tih a inhria a. Tichuanin Isua Krista hnen pan tlakah pawh in ngai lo, mahse a thiante hmangin an va pan khan damna a lo chang a ni. Keini ringtute pawh hianin sual inti hle mah ilangin Isua Krista hnen kan pan chuan damna kan hmu thei a ni. Chutiang bawk chuan Eliza kha zawl nei a ni a, keini mihring hmuhah chuanin thil sual a tih pawh kan hre lo. Rawngbawltu a nia, Pathian hnena inhmang rawngbâwl, Pathian tana inhlan. Mi rinawm tak niin kan hmu vek a ni. Amaherawh chu a nunah khanin ah Pathian ropuina a lan tawh hnu khan ni rei lo te ah khanin thih duh hawp khawp hial khan beidawnna a rawn nei ve leh tlat mai a ni. Chuvang chuanin keini ringtute pawh hianin kohhranah nihna hrang hrang te pawh kan nei mai thei. Kan nunah hian beidawn chang te kan rawn nei thei a. Chung hun a lo thleng a nih pawhin nichina kan ngaihthlak tawh ang khanin beidawng loin Krista hnenah i pan thin ang u, Pathian hnenah i pan thin ang u tih kha ka rawn sawi duh a. Tah hian Johana thawnkhat bungkhat changkuana hi a tawp nan ka rawn chhiar duh a. Kan sualte thupha kan chawi chuan kan sualte ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tlengfai turin amah chu a rinawmin a fel a ni tih hi a pawimawh hle in ka hria a. He chang hianin nichina kan rawn sawi tawh zawng zawng kan thupawina kan tarlan tawh Chawl hahdam tura zalen tih kha a rawn sawi chiang em em a, vawiina zirlai kan zir tak kan sawi tak te kha kan zavai tan hlawkna kan nei a kan nun kaihruaitu ni turin Pathianin a tharin mal min sawm sak rawh se. Amen. Vawiinniah zirlai kan zirna kan sawi hona te min lo thlir sak thin a, min lo tawiawm thin a, kan lawm em em a, kar lehah pawh zirlai kan sawi ho leh dawn a. Tah pawh chuan tawngtaina nen thahnem ngai taka min rawn thlirpui leh turin kan rawn sawm nghal cheu ni, kan lawm e.